Awle, tun tumah chuan Pu H Lalzirliana, Ex-Minister, kawmna ngaihnawm em em mai Part one kan rawn chhuk chhuak leh ta e. Tunah thlirin i lo ngaithla leng u le. Pu Zir, Awia. Inkawmna hun tha tak mai min han siam sak hlauh a ka lawm lutuk e. A, nangmah zawkin hei min rawn lam chhuak a, a lawmawm ka ti khawp asin. Aw e, kei pawh ka lawm. Tichuan nia hei kan ramah a zawnin tum nga zet mai mla in ni chho thei a, Cabinet Minister kum tum thum in ni chho thei bawk hi chhuanawm hle mai a. Tun tum atan chuan he lampang hi chu han dah tha tai langin Aw, ram vak mi ram va chal tak mai i lo ni tih te pawh kan lo hria a. Pa tuan atan hi chuan ram vah lam hian thur ta bik ila maw? Tichuan kan la chhunzawm leh zel ang a. A hmasa in i pian leh murna te min han hrilh hmasa dawn a mi? A, ni e. Ka pian leh murna hi chu Tualbung khua ah kan awm thin a, ka nu leh pa te an awm thin a. Ka nu hi Nelziki nia, ka pa hi Thansanga a ni a. Tualbung khua Biakin bulah kan awm a, tiang chuanin an fa hi sawm min hring a. Kei hi a naupang ber ka ni a. Tiang chuanin tunah hianin mahni lawk khan ka u in min boral san a, keimah chauh hi ka dam tawh a. Amaherawh chu mi in a va han khawhar thlak awm ve aw an ti a, a dik a, a khawhar thlak a. Amaherawh chu Pathian min siam dan hian kum sawmsarih emaw chakna avangin sawmriat emaw dam turin kan kum min chhiar dan ai chuan Bible hian chutiang ang chu a nih avangin kei chu thin thu dung ber tur ka nia lawm. Pathian hun ruat Bible a kan hmuh angin kei chu ka la dam a ni mai, ka van nei ngawt mai tih te hi ka sawi dan zawk mah mah a ni a. Chutiang ang chu Ka ni Tualbung khua hi Tualbung hi pahnih a awm a, Champhai bulah khian Tualbung a awm bawk a. Keini hi Cham helaiah Saitual District a Chalfilh bul thut tlang bul thut a awm Chamdil neitu te hi kan ni a. Chu chu kan sawi duh a ni. Ka pian leh murna chu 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 ni mai. Chung leh khat u leh nau pawh in rual hle dawn mai a chu in it awm hle mai. An rual ve khawp mai. Umm. Tichuan nia a sakah lamah khan han lut chho ta ila sakah hmasak ber kha min han hrilh dawn a ni. Aw sakah hmasak ber hi chu saza saza hi ka kap hmasa ber a. Umm ka kah saza ka kah hmasak ber chu kan thiante nen thian pali panga lai kan ni a. Zophei Tualbung ram ah a ni a, Sangkhat zakua sawmruk leh panga sawmruk pali vel kha a ni tawh ang a. Khatah khanin Sarual an awm e, Zo lamah sawn an ti a, kan kal phei a. Umm chuan kan hmaah khan bawng la hi a kal a, a peng chho ta. Kan kei harh deuh a kha chuanin Khing kut khing khat a, a kel pakhat han vawn a, han phih deuh kha kan tum mai pek thin a. Ka lo phih hneh aw zawng lo mai, mi rawn kheng a, ka hmui kha a ti vung deuh lang leh nghal a. Tiang chuanin kan thiante nen khan kan phei zel a, a piah deuhah khan nghal rualin kawng kha rawn kan thla ta, chu chu kan chhui zui ta. Kan chhui zel a, mahse chho zawngin a kal leh ta, kawng kha kan chho leh ta, tah khanin kan chhui chho zel a, kawng kan pelh hnu pawh chuan kan chhui chho a la kal hlawm viau a. A chak deuh zo daiah khanin an tla darh ta, tah khan kan kal hrang ta hlawm a. Tah chuanin kei A lai ta velah khan ka kal hrang a, ka phei zel a, a kal hlawmna kha ka hmu chuang si lo va, lungpui chungah ka awm a, ka thu a. Chulai ka thut lai chuanin saza chal, saza kha a lo kal chho va, mahse ka bawng a ke a ka han man tum kha ang riauin ka hria, Chaw bawng chu a lo chho ve zel ni saw mawle ka ti a, ka ngaihsak duh vak lo. Mahse lo chho ta zel a, kan en chiang a, kan hmuh chian hnu chuan ka hnai deuh hlek a lo thlen kanin a ki kha ka va hmu ta. E ni aw zawng lo mai saw chuan ki nei saza ni saw ka ti a, lung atang chuan ka zuang thla thar a, silai nen chuan Khami ka zuang thla kha min lo hmu thawi deuh nge ni? Ka zuan thlakna bulah khanin thing hiat ingah chumi beh chhan chuan kan en chiang kha ni pawh kha ding a, a ding kha a rem bawk a, saza ni tih kha ka chiang bawk a, ka va kap ta. Ka kal dawn khanin tukuli a nia ka ken kha chutih lai chuan mi si lai a nia. Kap a kah pawh tlu tawp a kap tu pawh tlu tawp tiang deuhin thun kha ka uar a. A khu luai mai ka tlu tawp mai ka thing thi kha. Tiang chuanin a sa pawh chu tlu tawp mai a tlan thawm kha ka hre si lo. A khua reh khanin Kan en chiang a, a lo tlu tawp mai a, ka va tlan phei a, mahse a la harh khawp mai a, lu lampang kha chu tho thei tawh si lo va, dar thuamah khan ka va kap kha a nia. Tichuan lu kha a lek vek vek pa thinrim a meng rum khawp mai mai si khi chak hmel hian ka hre khawp a. Chuanin a tho thei tawh lo tih kha ka hria a, engtin pah chuan ka va ti lo, ka thiante kha an rawn kuk a, engei ka an rawn ti a, hei saza ka kap reng mai ka ti a. Upa Sena manager keng kha a lo tlan phei a, lo thleng hmasa a. E khai a va han lawmawm em a tia a kan kap leng a aw a nghawngah hian a tia manager khan a nghawngah khan an kap leh a a tikhanin a lei ta bak a thi zui ta kha kha ka kah hmasak ber chu ni mai. Saka hmasak ber sa jahan kah kha chu A lawmawm duh dawn hle mai a. E, a chal a lian si a, a lawmawm khawp mai. Ka la kap ngai si lo a sa kha. Aw. Chutih lai chuan kum engzah nge ni? Kum, kum sawm, kum 18 vel kha ni tawh anga, 17 bawr vel a ni anga. Ka chiang chiah tawh lo. Kum sawm, Ka lo ngaihtuah chiah lo va. Kum 17, 18 vela saza han kah kha chu sakah hmasak ber ni bawk si kha chu a hlimawm duh dawn hle mai. Ai ngah mawi va kah fuh ber a kha. A dar hemi a dar thuamah hian che thei tawh lovin ka va kap a, a hnuk chah mai si lo, hnuk chat mai si lo deuh khanin a awm a ni. A ham hawng Nia, a ham hawng chiah lo. Aw, a ke kha kal thei tawh si lo va. Umm, khatiang khan a awm a ni. Tichuan nia in vanglai khan in thiante nena in chakahna hrang hrang te kha min han hrilh chho ve leh zel langin a kar lakah zawhna tur a awm leh kan inzawt ve leh zel anga. Awle awle. A saza kan sawi takah chuanin tualbung awm lai rambuai hma khanin saza lampang kha sawi phawt ila. Tlai khat chu ni khat chu ka zu ram vak a, ui hi a hma khan ka chhar a, ka ui chhar kha a fing khawp mai a, ramhnuaia ka chhar bawk a nia saza um. a niang. Luia ka kal lai khanin a lo kal ve tawp mai a, kan faifu kha a mei kha hema mi rawn zui ta mai a. Tiang khanin a pu te kha a hmu zo tawh lo niang. Tu ui ber nge tih pawh ka hre lo. Khawi khaw ui nge tih pawh ka hre lo. Tikhan ka hawn zui ta. Nikhat chu ka zu ram va pui ta. Saza kha a va bauh ta. Kham ko sang deuh maiah khan a tang a. Tiang chuanin kham kha ka hel a, ka va kal ve ta. Hnai set sawtah hian ka va kap a. Tikhan a khamah khan tla thla ta. Kan ui khanin a piah rem deuh laiah khanin a tlan thla a, zu kal a, a thi a thi tih kha ka ring a, keipawh ka kham ka hel naah khan ka kal a, tiang chuan ka zu kal a, a lo seh mawlh mawlh mai a, ka nui khan a lo thi dai tawh a, tiang chuanin ka chhawl sa kha ka la kap chhawl chin kha chhawl chin tih hi chu ka hria a, amaherawh chuan chhawl chin dan kha ka la hre si lo va, a bul vela changel kha ka sa teuh a, ka khuh bur mai a, tiang chuanin ka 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 haw ta ram buai hma deuh kha a nia, ram buai hma kum 65 kum kha a ni tawh a chu chuan chuan kan inah khanin Ka sawi miah lo a kan inah pawh khan ka nu leh pa hnenah pawh khan a tukah khan ka pi te kan thenawm nu te leh ka thian te kha ka thian te chu ka hrilh a pasal tha an nia kan hmeichhia ka pi te chu Kan thenawm nu Pi Sa pi pawh ka hrilh duh miah lo. Thing ro ka hual khutah khuan i zu phur ang u ka ti a. E kan zui ang che te a an ti mai a, kei mai te a min ti thin a. Ka min zui ta. A va hla ve pate min an ti thin a, khulai lawkah khuan ka ti a. Kan zu thleng chu a saza Ka englo kha ka thiante kha ka pa te kha ka zawt a, sa chhawl chin hi engtin nge an tih thin ka ti a, lukhum te emaw eng emaw hi an bat a, an dah mai a tikhan chhawl chin a ni mai a an ti a, ka zak rilru khawp mai a, amaherawh chu kan zu thlen khan a lawmawm hi ka tia ka ui kha hmasa a, a chhawl chinna changel ka khuhna zawng zawng kha a lo dah sawn vek a lo pet sawn vek mai a cha kha a lawng khan a lo awm a a lawm awm hi ka ti khawp mai a ka mual pho lo hian ka tia tiang chuanin ka ka pi te ho ka hruai chu an han lawm em em khawt a khawp a eng ati nge pate a tirah khan min hrilh lo a va han lawm awm tak em an tia. Usa pi phei kha chuan khan chanzo khan han insem lai khan e pate khilai lungpuiah khian kan la ngai dawn asin maw khua reiah tih hi han ziak teh u nakinah chuan kan la ngai dawn lutuk a ni a tia mahse kan ziak ta lem lo a han chhut tur khanin a rei dawn sia a lang rei tur kha chuan Kan ziak ta lo va. Lo ziak thei ta ilang chuan rambuai te nia tualbung te kan chhuahsan a, khawkhawm te an tia, an chhuahsan ta vek si a. Khangah te kha chuanin ramvak leh khami lui zukal lungpui zu hmu te kha chuanin an han hre chhawm dawn a nia, a va lo tha mang e aw Usapit thil tih kha tih te ka ngaihtuah mai mai a aw tichuan saza saza chu a hnuah chuan pali ka ui nen chuan kan kap dun leh ta a tiang chuanin a zau a thui tak tak zau a tam tak kha ka kap tlan thin a ni chu tih lai chuan kan chak bawk a saza kha tang mai duh si lova kan um nasa a amaherawh chu kan hlawhtlin pui kha chuan a lawmawm a ni mai a chu chu saza ka kah chu ni mai saza chu pali panga vel ka kap a chal tak tak hi ni hlawm a chu chu Aw. Sawi ang khanin a chhawl chin in tih te pawh kha. Nia a awm ve riau mai naupang deuh lai phei chuanin hriat tlat si lo kha chu ni tih dan kha chhawl chin a nih duh hmel riau mai maw? Tichuanin khatiang a inva um khanin khamah deuh zel a mi tan an lo khawh thin. Aw kham lung lungpui hnuai tih te bal a beh chhan hian an khamah hianin tan an lo la zel a ni. A lehlama ui va kal thei lohna tur angah hian maw? Umm chutiang vel chu a ni ka sa zakah ve chu. A hnungah chuan aw aw Sazuk hi hei kan inah chuan i lo la kal lo va, lo kal la chu Sazuk ki tha tak tak te hi ka tar a, Seleki te Hetiang kha ka tar hnem nasa mai a, amaherawh chu ka kah a ni hran pah lo. A hre lo hi chu heng te hi kah emi va han pui bir ber hlawm ve an ti a, mahni kah lo tu nge maw tar ang le hi chu ka lo ti ve mai a, amaherawh chu ka kah a ni lo va, heng hi mahni tih loh, mahni kah loh, mahni kah a han sawi vel hi chu ka duh hran pah lo va. Sazuk hi hei Aizawl ah hian kan awm hma a, Saza chu Tualbunga ka awm laia ka kah a nia, a bak zawng zawng hi chu Aizawl a ka awm hnua ka kah a nia. Sazuk hi pasarih ka kap a. Kap tam hle mai a. Mahse Sazuk pawh hi a chal hi keima a kip tha deuh deuh mai pahnih hi ka kap a. Amaherawh chu khang lai khan a hual a hual ui nen kan hual a, kan lo chang a, a channa thah chuan upa te an lo thu ngei a. Keini chu a chhuak lo chang vel mai mai kha kan nia, an chan bakah khan. Tah chuanin silai hi a ri hmasa thin a, mahse ka awm nan lo kal khanin ka hi an ni lo hrim hrim a, ka lo kap thlu thin a, ka awmna kha hla thin a, pahnih chu. Chumi pahnih pawh chu an lo thlen hma khan chiang deuh hian ka bel a, ka hliamna hnu hma kha awm lo hrim hrim a. Chungte chu tlem chuan ka thiante kha ka dem deuh a, ka vui deuh a, kan rual u te an ni a. An lo thlen khan tunge silai kap hmasa kha an tia, kan senior te an nih kha chuan a chumi kah chu ni mai lawm chanang chanang an tia. Khatiang kha a kahna hnu hma ka kahna lo kha chu kahna awm miah si lo kha en zai hi kan rel ngai miah lo mai a. Tlem chuan ka ui ve ang reng khawp a khan ki tha pahnih ki tha deuh deuh mai pahnih hi nia pakhat phei chu tlan chungin ka um a ka kap a US carbine hi ka keng thin a a bul hi khu zawt zawt mai a, a tlan tak tak lai chu ka a fu hi har khawp mai kei ka tlan bawk sia tlan chung khan kan kap a nia mahse tui kha a dai kai leh chiah kha a kal muang ta chho zawng a an kal kha ka va kap a nghawng ah a rawn tlu thla a tuiah khan a rawn tla thla ta chung te chu ki tha lutuk a nia Mahse kan senior te ka an dah kha chuan a tha mai e. Ka kalawm le han ti gam chi kha kan la ni lova chung chuan chuvang chuanin ka kah kha a ni ta lo a ni. Vawi khat chu aw sazuk sazuk tuai a ki hi changkhat chen vel a ni tawh a. Chu chu ka han luite kawrte hi ka han zawh a, tah chuanin chhak deuhah khan hnim a lo pet mawlh mawlh mai a, kawrte kamah khan ka kal tawh hnu a nia. Kan kap a, sa dang eng emaw, sanghal emaw, savawm emaw. Ni ta se min rawn beih tumin lo tlan alawm mawle kan ti ang a. Mahse chutiang ang chuan min a bei ngai lo a sazukin. Ka awmna tak mai khan chak lutukin a na tuar mang ang silai rikna hre si lo kha a rawn tlan thla a. Mahse ulhbun phir kha chumi tum chuan ka keng hlauh mai a. Kan lo hmet leh thuai a, khabe uai hnawp hian ka lo kap a, a irah tikhan silai mu kha lut a tlu ta a ka bulah khan. Chung te chu lo kap fuh lo ta ila chu mi su hlum ngei ngei ang tih tur khan chak lutuk khan a lo tlan a, chung te chu ka zuk kah te zinga tlema mihring tana han chetsual ve theihna a ni. A dang chu che lo hianin che lo hian ti mai la, an tlu tawp tawp a, chutiang deuh chu ka kah dan kha a ni mai a. Silai kah hi i thiam hrim hrim a nih chu a? Silai kah hi chu Manager te hi ka kap thelh ngai lo va, thiante pawh hian mak an ti a, chutiang vel chu a ni ve tho. I chuan awm hle mai. Chu chu sazuk ka kah a ni mai a, sakhi hi 22 nge ka kah 20 aw ka ti a, tun hma khanin kan in Aizawlah hianin A lu hi kan tar thut thin a, mahse kan in te kan han sa a, aah khawimaw laiah inhnuaiah te kan han vawm khawm a, aah buara te sazuk sanghal lu te kan han dah khawm a, khang te kha aah in kan sa zo har si a, nei lawk a sa kha kan ni ve lo va, umm kum li kum nga sa kha kan nia, kan hnuk kan hnuk kawi a. A lo la nam deuh te pawh a lo awm ve bawk a, ui ten an lo pu darh a tiang khanin ih kan tar tur hi kan nei ta lo, ka ui em em mai aw tun ang lai huna saka a rem tawh loh hun te la thleng ang tih kha kan lo ngaihtuah ngai lo va, khang te kha lo ngaihtuah thleng phak chu ni la a tha deuh in kan lo dah tha tur a nia tunain Aizawl ah te hian hei ka kah a nia company penga ka kah a nia bung bangla ka kah a nia tih ila khua ni vek tawh sia an awi lo hial anga mahse dawt a ni si lova chung te chu ka ui leh hnuhnawh khawp a. Ui awm hnuhnawh khawp ang nia. Nachang kha in lo hre lo tlat mai tawh A hre lo reng reng aw. Tun hi a hlu tawh si maw? Umm. Sakhi hi chu chutiang ang vel chu 20 bawr vel chu ka kap a. Ka sakhi kah vawi khat chu kan sawi mai mai nga. Sairangah khuanin Sairang piah Ginger Dehydration Plant Project hmanan siamna hmun ah khuanin ka han chang a, chhak deuhah kham pangah hianin Theipui pungah hianin ka lawn a, ta tang chuanin chak deuh mai, hla deuh maia lo kal thla pawh kha a hmuh theih a. Tah chuan saki chal tha deuh mai hi lo kal thla bar bar mai a, ka lo tin vang vang a, kan kap a, a ri pawp mai a, mei er tawt tawr hian a lo tlan thla char char a. Ka lawnna bul hmun phiah kung kha a rawn su a, tah chuanin a tlu ta bam mai a, a la hma si a, ka thiante an lo la kal chuang lo ang ka tia ka chhuk duh lo va. Tiang chuanin ka chhuk dawn khanin ka lawnna kung bula ka lawnna kung a hrui zam kha a phuar nan a ke lehlam lehlam ka phuar anga chuan ruksai angin ka ak thlang chu ka ti a, ka that ta a. Tiang chuan ka zu chhuk a, ka lawnna bulah chuanin ka itte leh silai kha ka dah a. Chem pawh keng lo chuan zu phuar hlawm mai kha ka tum a. A ke kha kan man ta a leng awr a tlan leh ta daih mai a. A silai kha chuan keng ila chu kah zui thuai tur a nia. Ka zui tla turin ka manager ken ka chak daih a ka dah bawk sia. A uiawm duak reng khawp a. Silai ka han lak hnuin ka han chhui zui phei a, khua thim ta mai sia. Ka hmu ta chuang lo va. A hnu deuhah chuanin sakhi chal tha deuh a piah lamah chuan a lu ro an chhar a ni tih chu min rawn hrilh leh a. A uiawm duang reng khawp. Khatiang kha satin chhar an tih ang kha ni em? Vawi khat leh chu khual en khawzawl piah khual en khawhmun hluiah khanin kut sa han zawng ang kan tia kan han kal a, thian pahnih pathum te nen. Tiang chuanin an khual enkhawm hmun tuikhur mawngah khan kei mual dungah ka chhuk thla a. Theirah tla kha ka hmu chuang si lo lai khan sakhi hnu tam deuh mai hi ka hmu a. Hei chu eng nge ni u ka tia kan en chho va, kan dak chho va, kharuan Kharuan kha a lo la rah zeuh zeuh a, chu kharuan chu an lo tlan em em mai kha lo nia. Kharuan kungah chuan zen sang zet zawt hi awm a, tah chuanin ka lawn chho va, a kakah khan ka han thu ta, ka chang ta. Dar li velah hianin thelei kha a lo khak lo kharak nak nak a ka thlangah khan lo kal dawn ni awm mange va hmai aw ka ti a, ni kha la tla si lo va, kan inring viau a, tia chuan a lo a lo chhuak ta mai reng a, sakhi vawi khat no nei vel tawh a ni, a la a la a pui a ni tawh mai e, kha kha a lo chhuak phei zan zan a. Helai ka zuka pa a dar thuam a zang takah hian a ni zawk e ka zuka pa a awp rap mai a, ka channa bulah chuanin a tlu der mai a, che leh tawh lo reng reng a. Chuan ka thian ka kal mai dawn miang aw ka intih lai khan Thiante khan hmun dangah khan an chang si a, kawngpui han chhuah inngah kha a ngai tho tho dawn a, ka nghak reng ang a, a ninawm mai mai a lo chhuah leh takin ka ti a, ka silai mu ka thlak a. Tiang chuan minute 15 lek hnuah khan a pa a ki la sei lutuk lo, a pa tuai zet zawt kha kha A lo chhuak leh ta mai a. A nu chu ka kah hlum a chu a mawng kha rawn hnim dei dei a. Chutih lai tak chu ka kah ta pangai chiah khan SG kha ka zu thun leh ta. Ani pawh chu a tlu nghal rap mai a. Chuanin thatchhe arbawm khai an tih hi a lo dik khawpin ka hre mai a. Ka pakhat ka ah kha chuan pakhat zu lak leh ngai dawn si a hla ve ang reng sia. Ka peih lo va, ka peih lo chung chung khan ka kawt ta lo mawle. Ke kha ka phuar hlawm a tih khan ka kawt ta. A sik lai a nia. Jacket lianpui kha ah ngai bawk, silai put ngai bawk, ipte pui ah ngai bawk. Kalna kawng kha kawng awm sa ni bawk chuang si lo. A chan chuanin bawkva kha han vah chho ngai te kha nia. Vawiin thleka ka kawng natna chhan pawh hi kha ka sakhi kawt rit lutuk kha a ni awm ang aw ka ti a. A rit a rit rit tak a ni. Sakhi keini ang tan palian lo tan chuan maw? Tiang chuanin. Kawngah chuanin kawngpuiah kan innghahna turah chuan kawng theuamah chuan ka lo han chawl ta. Thiante ai chuan ka kah leh pawh ka la hma a, an thleng hmasa. Enge ni i kap em han tia U Vanliana khan. Aw kap e, kha kha lai kha sakhi ka dah ka ti. A va en a, pahnih kha a lo ni sia, ka kawna khan chawi dawn a, chawi zo ta lo. I va han tak em em ve tia, sa chu ni lo se, kei pawh kha tah kha chu ka chawi zo bar tawh lo reng reng. Tichuanin kan insem tlak a, kan zawn thla ta. Chu chu ka sak Ka sat phurah ka sat ka chuan a rit ka la ti ber a ni. Umm a rit duh tih hle mai. Tum khat ram va sakhi pahnih han kah kha chu a nuam duh dawn hle mai a. Nuam a nuam ve lutuk. Umm a hlimawm duh khawp ang. Chutih lai hria ah chuan kan chak an tih ang hi upa ten a lo ni ve ni chu a. Umm ni e. Lo sei zo kher lo ang a. E zo zo a zawng lo. I bit lung kawt dawn ila kan peih peuh lo mai. Umm chu lo chu sanghal. Sanghal hi sawi leh ta ila sanghal hi 30 ka chhiar chiah lova kan kah hi hawn peih loh a lu hawn peih loh. Eng emaw zat hi kan nei a, a rit thit lutuk a. A lu hi mi pawl bukah te kan tar mai mai a. Chutiang chuanin Aizawl atang hian hmun tinah hian kan ram vak a, ram buai lai kha nia silai han hmang thei chhun te pawh kha eng emaw chen kha chu keini kha kan ni a. Pu Chaw Chhunga pa, Pu Sial Thianga, Pu Chaw Chhunga chu Chief Minister hmasa ber a nia. Chief Minister hun lai vel te kha a ni bawk a. Tiang chuanin kan duhna, kan chakna hi chuan kan ram vak mai a. Sipai te kha kan hrilh tir a. Tiang chuanin kan kal mai thin a. 30 chuang zet zawt hi chu ka kap ve a. Kap tam hle mai a che hman pawh. Tiang chuanin ngal chang hi Aizawl atang hian pasarih kei chu ka palian lem lova ka sum hi lian lem lova ka sum sarih chuang deuh vek a nia ka kah hi sum riat tih ngam te pawh a awm a. Chutiang ang chu ka kap a. Marawh chu kei hi ka sakah hi misual sakah tih ang deuh a kah chuan kap tlu tawp zel mai ang chi deuh hi ka nia. Marawh chu sanghal vawi khat vawi hnih lai aniang chu a vawi khatna ka sawi ta ila. Bung Bangla tuna Aizawl in lo kal chuan Bung Bangla Pu Thavunga, Doctor Thavunga in sak sawlai hnuaiah kawng kawngpui saw ni mai kawngpui bulah sawn vawi khat chu lo an nei a, sawng lai saw in a la awm lo reng reng a. Tah chuanin bu a lo tlan a, a tep ri kha ka hria a, kawng atang khan lam lian atang khan dar khat leh chanve vel nia. Tah chuanin ka pheikhawk ka phelh a, ka dah a, ka kekawr ka phelh a, ka kawr kha ka phelh bawk a, tawnzau ka ha a. Tir chuanin tawnzau dum kha ka ha a, kan ka veh chho ta. A chhan chu kekawr te leh kawr te kan phelh kha buh kha a hmin tawh a, buh ei kha a nia. Ka tawn riang tih kha ka hlau a, buh kha a tha nasa mai sia. Tiang khan ka chho ta tham tham a, hnai vai deuh hlek kan thlen khan khi khi niang chu maw ka tia kan ngaithla vang vak a, a tep leh lo kha chuan thing buk a niang tih kha ka hlau deuh a. Mahse, an tep leh hlang hlang a, khi ngei khi nih khi ka ti a, kan. Torch light khan kan en a kan kap ta chak lamah khan tlan chho ta pur pur mai a. Pasal tha dang khaw danga mite kha ram vak ve an awm a, kha mite khan ka silai ri te an lo hria a, zingah an lo kal phei ve a. Tiro sawlai sawnin nizan khan sanghal ka kap a, i va en teh u, i va chhui teh u ka ti a. Kan va kal a, ka kahna chhakah khanin silai mu kha hmun hnihah khan hmun hnih tih lat hmun khatah khan mupui pahnih hi ka thun a, a lo lut thiang rual mai a, kut phah chen lai kha kan han cho vat tah chuan silai mu chu kan zu phawrh mai sia, i kap thel ni hi maw le an ti a, ka thelh thei lo reng reng khan ka hria, ka thelh kha ka ring lo va, ka kal chho ka han chhui chho zel ta, midang chuan chhui pawh an chhui duh lo, a kal ta kha ka han chhui chho a, vau a luh dawn khan tui um lei buat ang lei buak ang mai hian a thi kha a lo baw zui ta mai a, e lo kal ru hei ka thelh aw zawng lo e, lo chho rui chhui ang u ka ti a, kan han chhui thei ta. Khalai kha di hmun kha a ni deuh zui mai a, tlangsam te pawh awm a then lai chuan. A chhui kha nawm tehlul nen an han bo ta vawi khat chu. Ngaw ru heta i hei a thi zul alawm lo kaw ru ka ti a. A thiante sahliam na nana chuan rawn hmasa ve leh a. A piah deuhah khan a pik leh ta viau mai a. An a kalna kha an hai leh ta tlat mai a. Hai chi hi ni lo hrim hrim a. An hnungah kan kal a, chhak lamah khan an chho leh ta daih mai a. Ka thianpa Pu Pu Thiaua kha Pu Thiau lo kal teh. Kan thiante hian he mite pahnih hian hlau a nih hi. I thui dun daih ang ka ti ta kan ko let duh ta lo. Tiang chuan kan zu chhui thla a, pik deuh laiah khan lo nghing deuh laih laih a. Keini pawh chu kan hlau lo pawh ni lo, kan hlau ve tho va. Thingkungah kha kan lawn vat a, ka tang khanin ka han en a, kan hmu thei si lo. Thingtang te kha khan thlik a khan vawm a, a che tawh bawk si lo va. Ka mang ang khan hetiang chuan kan awm nileng mai dawn lawm khawi ka silai hi lo la la tikhan lo keng la ka zu chhuk anga mi rawn pe thla rawh aw rawn hawlh thla la nang chu tah hian lo awm reng la ka zu luh khung ange ka ti a ka silai kha mi rawn hawlh thlak sak a an chhui chho ta ka bawk chho a bawh loh chuan a kalna ah khan a kawrel a kawral zel a chu chu a kuah kha awm chhun kha a ni mai a chutah loh chuan a kal chi si lo va a bawhna kha luang bulah khan ka han bawk chho ve kha a lum vung vung mai a tah chuan kan a chhakah khan sawntlung pawng a awm a kan bawk chho leh Silai kha hma lamah kah theih mai khan ka inring bawk a, kan hawlh chho sawntlung pawng kan dak chho leh chiah kha a ni pawh min rawn beih tum khan a hmui te kha lo sawi bei tawh mai a, a tuang kha lo din pur mai a, a rawn hawi hman lo chiah a inher chiah tih kha ka han hmu hmasa ka chet hmasa zat a zawk a van neih lai ni mai a ka van nei ta zawk a ani aiin kan kap leh a dar thuam a a tlan phei a silai thal han thla leh hnu chuan hlauh kha a awm tawh lo a A tlan pheina kha chhak lampang kha a thelh deuh bawk tawh a, tlanin ka um ve a, mahse luang bul kha va su a, tah khanin a su tlang zo lo a, tah chuan a lo thi ta. Ka va chawp leh chilhin kan va in bawi hlum ta chu nih kha. Huaisen hle mai a. A huai sen wang pawh ni lo silai thal han tha le to chuan engmah hi hei inkahna pawh silai rik tak tak tawh hi chuan engmah kan hlau tawh lo an tih te pawh a dik ang ka ring. Khatia thal han tha leh hnu kha chuan kan tho sar tawh mai a. I kah leh hma a khatin tul bon ti ka ngal chang hliam in zui zel ngam te khan i huai sin ka tih chu maw a hlauhawm duh dawn em mai a. Mi hian a hlauhawm an tia pasal tha ho hian a hlauhawm zia kha kei hian ka la hre ve lo a. Vawi khat pawh khulai Sairang bulah khuanin leng te ramah khuanin Pu Chaw chhunga fapa naupang ber zawn te kha ka hruai a. Kan zut ram vak a. Zan dar riat velah hianin kawng kha kan zawh phei a kawngpui kha. Kawngpui tila motor kawng pawh ni lo fe kawng kha. Khang lai kha hlawhma vek a ni tawh a. Sak deuhah khan thil buh ei ri buh phal a ni tawh a chung chu an seng zo tawh a. Khami ei ri chek chek kha ka hria a. Sanghal nghal changina buh an pet tak tak chu ri hlang hlang mai a. Mahse chutiang pawh ni tawh lo. Sakua niang ka han ve ngawt a khan lo thu rawh ka ti a. A lo awm a. Ka han ve a. Kan ve hnai deuh kha an ri leh kha torch light kan en a. Sanghal lian deuh mai kha lo nia. Kan kap thuai mai a, chu chu a hlauhawm khawp mai. An kan kap thuai kha a keimah min beih tum pawh a ni chiah lo mai thei a, mahse ka awmna lama chiah khan an rawn dawk thei zawk mai a, van neih lai a ni mai mai a, ka chuan ran leh eng emaw vang pawh ni lo, a rawn tlan zawk kha ka silai kha an lo hmet per leh thuai mai a, a chal dar a tak mai hianin kan lo kap leh nih chu mawle. A mak ang reng khawp a, zanah a chal dar a tin a kah ngaihna kha a awm lo reng reng a, a lo tlan kha han hmet leh thuai kha chal dar ah tak kha ka lo fuh a, ka ke bulah khan a rawn tlu ta, a rawn tlu thuai mai a, a silai awm bel hi a tla a, a hnaihzia entir nan chuan a silai awm bel tla kha zawn te kha lo kal rawh hei a tlu reng mai ka ti a, a lo kal chho a, silai awm bel kha a lo tla si a, kan han zawng vel a, a vel zawng zawng kha hei ka din na nia hei ka ke bulah chiah rawn tlu a tia kan han zawng a, kan hmu zo si lo a, a phungin phungin a la niang kan ti a, kan beidawng kha zawn te kha kha lai mau ka va sat teh i teh teh ang ka ti a, a va sat a kan han hlai a, hnang kha ka han hlai a, kan han teh kan han kai let kha a lo del reng mai a sanghal khan a awm bel kha chuvang chuan kan a lo thleng kan kah leh na kha chu a hla lo thi kha chiang reng mai a van neih thlak asin chuk te chu. Ni chu thangthar ah chuan silai awm bel tih kha a awmzia hre lo tam tak kan awm ka ring a maw? Aw aw. Hrilhfiah sak ta che. Nia, silai awm bel chu hei a hnuaia a ir a ir tih la ulbun ulbun phir te chu kan han ulbung a a lak dawn hi chuan a awm bel lak loh chuan a ulbun a bairel kha lak hran theih lo va, khatiang kha a ni mai a. Vawi khat leh thu. Then chu a dul rai an ti bawk em kha? Aw dul rai te pawn tiang aw. Vawi khat leh chu sanghal te tak te sum nga pawh tling lo sum li zet a nia. Pu Sial Ruala mla lai khan Tualbung khi a bial a nia kan khua ni bawk a, zing khat chu bial kan a fanga kan zui a, ka motor in kan kal dun a. Kal fil fil te chungah hian kan ram vak lawk ang e aw. Zingkara ka tia ka han ram va ka van nei thlak deuh mai ngal rual kha ka an hmu lo mai a a lian lo a awm hrang te kha ka hmu hmasak ani sia kan ka pa kawng lam hi a awp deuh a mahse la sawt chak thei khawp mai a a khalai kha kei lah hi ka that veng vawng lai tlangval lai chak lai kha ni bawk a ka phlum duh mai lo khan keimah kha ka chhai ta hawk a rawn ti thin a kawlh reuh khawp a te rawn um thin a nuam hi ka ti em em a a mi rawn ti hman sir a thing turuang lian deuh deuh a ka zuang kai leh thin a tiang khan ka zu bawp a ka zu kal thla deuh kha a rawn hawk leh thin a nuam hi ka ti lutuk a tawpah chuan ka rei lutuk dawn ka ti ka kap hlum ta ringawt a ngalpui ka sanghal te pawh hi ngal chang lo pawh hi minor chu a nat hmel reuh khawp mai. Ngal chang kher lo pawh kawlh fe fe hi an lo awm ve tho thin a ni chu a. Nia kawlh a kawlh lutuk chu chu maw. Chu chu sanghal ka kah te ho zingah chuan a ni mai a. Aw savawm hi savawm hi pa panga ka kap a. Aizawl atang hianin savawm chu kap hnem pawl tak chu ka ni mai awm ang aw ka ti a. Khulai pakhat a savawm kah pakhat PTC khu a lar deuh ber a, khumi epah khuanin ka thian pahnih nen kan zut kala zawng i zu kap ang u kan ti a. Ka kal dawn khan US carbine ken kha a nge ka ken dung aw manager i ka ti a, a zawng kap tur kan nia manager i a hneh tho ka ti a manager kha ka keng a. Kan inthen darh a kan thiante nen khan ka chhohnaah khan ka thiante chu chhak lamah khan an chho va, an chho zel a, mi eng nge ni hemi meihawl an rawhna fai ah khanin ka thu a, thlang deuhah khanin ram ar khan awm a, ram ar kah tum khan ka chilai te pawh kha ka kau a, ka en dak dak a, an chik dial deuh dial dial thin hi ka hria a, mahse ka hmu thei lova, chutih lai chuan thlang deuhah khan a rawn ri chho deuh sawk sawk mai a, Aaa ka thian te khan lo kal chho ni awm ang aw ti thlawk ngei ang ka ti a. Ram ar awmna bula lo thlen khanin chu ri chu a thlawk ta miah lo mai a ram ar kha. Aaa ka thian te ni lo tawp mai ka ti a. Umm ka inring leh hnuhnawh ta. Tiang khanin fai kha a rawn inham chhuak ta savawm lian deuh mai kha mi rawn ka rim a hria niang mi rawn zawng a ni kha khan a thur huang mai a tikhan faiah ve ve khan kan inhmu ta hlam hnih lek a niang chu kha i hmanah tawh khan tualbunga ni lo Aizawl a kan awm hnu tho. He khitah Vapar khua pasal tha Thangkhawsawnga kan inah lo thleng a, Paite chu chuanin zirai ram vak ve thin si a, savawm te pawh hi la tawk mai thei a, in intawh reng reng chuan tlan chhe reng reng chu i tlan chhiat chuan a man hrim hrim ang che. Savawm i sawmruk ka that tawh a, aah savawm kan chhui reng reng e, hliam awm a hliam lo em a ka tih ang ang kha a man hi chu a tlan chhiat ni zel a nia ti a. Chuvang chuan kha kha ka hre ran a, lo khatia an lo chhuak chho kha. A bekah hian ka zu kap a. Mahse, KF kha nia ka silai mu te kha. Thua ka pawh zo lo niang chu. An haw lo ang reng khawp a, mahse haw lo ti ila a thin a rim a, a huk nasa mai a, let a vir tual tual mai a. Ka kap zui a vawi hnih kha. Mahse a vir nasa mai a, mi rawn en zuk thin a, kei chu ka tawlh duh miah lova kan pasal thaina min hrilh kha ka vawng reng a, tiang khanin amah kha a tlawm ta zawk a, tlan phei kha kan kap zui leh a, a ham hawngin a nak ruh thuai tliak khan thuai bung khanin a ham kha hawngin ka va kap ta. Piah deuh ah chuan thum dup a, a van zuang nasa awm e ka ti mai mai a kei khan. Tiang chuanin piah deuh ah chuan a lo va thi ta. Ka va chhui phei a, ka thiante chuan an rawn kuk a, a hnu chuan, a hnu deuh chuan e i inhliam em? A va huk nasa em em ve, a seh che em an rawn ti a, e lo ve. Hei i chhui ang u local ro ti an lo thleng har sia ka nghak zo lova keimah khan ka chhui phei leh ta. Varung hi ka hmu a ka kap duh lo silai mu ka pathum emaw chauh ka nei tawh sia. Tiang chuanin a lo bawk run mai a lehlam hawi khan Ka a hi ka ti em em khawp a khan mi tum kha. Hla deuh atang pawh khan han kah leh phawt awm tak kha a nia. Mahse silai mu ka neih tlem avang kha kan inbeih tak, mi lo beih takin ka tia ka kap phal lo va, ka ve a ka ti them them a, ka ti them them a, a mawngah chuan ka va hawlh ta lo mawle. A phu lur a, an la dam sela min lo let phut che. Ka han chak dawn lo em aw ka ti a. Sum sarih zet hi nia chu phei chu. Lian khawp mai a, thian pathum chauh kan ni sia. Kan vawi hnih a, vawi hnih ah pawh chuan rit tak a ni. Kawngpui thleng tur pawh khan maw? A mawngin hawlh a an phut dur chuanin a thau hle tihna ni maw? Thau lutuk hei upain savawm thau kah chu enge ni tel chin phur an ni mai an tih ang hi ni mai. Umm tiang chuanin vawi khat Ṭamdil hemi Saitual bul Tualbung rama Ṭamdil hi maw? An a chhak deuhah hianin ka han ram vak a, chumi zan chu ka ram vah hma zan kha ka mumang a tha riau mai sa ka kap dawn tih kha ka hria a, keimah chuan ka inring a, Zeletin hi ka bunga tlawn khat kha kep ka vuah ve ve a, chuan ka ak lawk a. Ka thiante Tualbunga mi, Tualbungah ka riak chho a ni. Tualbungah khanin ka thiante pathum nen kan zing var thianah kan phei a, kan va ram vak ta, khua eng ta tih khanin a chhuahna lai awm vel thingchang tlan hmun velah khanin kan phei ta. Tlangdung mual hi kan han lawn chho a, tlangdung kan han thleng chiah, kan han kal leh hret kha. Ka thianpa kha hma khan hei eng emaw an sah zeuh zeuh tur a awm a, silai kha keimah chuan ka keng a, thian pathum kha ka hnung zui an nia. U Kap Lunga kha han ka han sat zeuh zeuh mai rawh ka ti a hmasa. Mahse savawm kha kan tawk ta thut mai a. Tlan chhe rawh ka ti a, khatia kan tih khan savawm khan a ngaihna hre lo kha a niang chu ka ti mai a. A ding a mihring din ang hian a lu kha lek vut vut mai, chik hmur hmur mai. A chan chu ka thian pa ka tlan chhero ka ti chu ka ka chi lang ti kha ka hlawa. Ti khanin an per phei kha ke khanin ka va ka pa om veilam chung deuh hen ka va ka pa ani a thi mai lovin a tlan thata oi deuh hlek hi nia kha kha nia a savom hi vom thiang chu an lo in chan em em an kol du an ti ad ad dik chiang lutuka vom chiang an ni ti po ka hrelo re kan hrelo re re na kha chau kha wa an hnunga khana pa ai lian zawk kha a lo kal phei ve kha lo nia kha khan kan kap thuai kha mi ron zuan ngal zok mai ul bun mal kengila thun man ngai thun le man ngai naom lo re re in sual kha ni mai in se ti re mo ka in se ti lo poi ka in sual ni mai ma se US carbine me apiang apuak khami kha ka keng hlawa a mi sing hi chu kan lo tuan rang ang ring hle in ka sia voi zan nge ka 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 ti ka thian te ka kabula kha ron tlu top ma hetia zu pet pop man phak reng hian a chi vong vong ma yang an na ti a thi tur kha a voi za ka ka man ka ti a an febi glo re re ka ka zat po kha voi thum ka long kap le man kha lo ni i varang de o ama khop mai khang te ka ti chuan ani kha a thi ti ka riat chian khan atlan ma sa zo kha ka zu zui ta a pik lem lo boka tel ve deuh hi nia thing chang mun noi hi nia a oi tlan deuh hi nia ka thla ka tlan thla thlang deuh khan hing lai lai kha ka mo ka tlan thla kha a bullok ka thlen khan hrui duk ka palakan tlu bing bilet kha a ka bing bilet che kan kap zuya a kha tun thlen hian TV a emo a thala tu lo om sela kha kha cha a moi hi ka tia ke ma hian ke ma hian moi ka tia mo i van nei phim mani chu a pa na a o tia na han kap le zap ta va kap thu ta kha chu a moi do ne pa tha ka lo bla chu om sela o hei chu ka tia a ka soi ka soi ve thin chu chu zo le zo lo in kan zon ho ga tual bung phua a tendona ngopuya la do pon chama gelatin ngopui chuan pai mai chu a ri ring rem rem ko man nuam tak tak bio pai pai ka lai ka chuan zalen lai ka chuan nuam mo mo savom pa hi zet mai han ka kha chu tum khat ram ba anum du don he mai a nuam ve ang reng kho mai nge khala ya han ka mu mang tha han ti khanin mang nung ang chi te hi ilo nei ve thin ti mang nung ve hi chu tun pa karam wa don hian a ngau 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 mel sa deuh mai ka mu hian ka kap deuh nge nge ya tin nu thoi ka mu hian nu thoi ka mua ka lo in kom hian ka kap nge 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 in chu te a phei ju ka kap nge nge ya le mai a mak ve ang reng khop mai tan soi kir le lo ka ga sakal voi khat khi mi dur tlang pia muthi pia now sel an grupa sipira chumi an khopun hlui kha enge mo nu deuh khan fu an an vaneya an khomun luya khanin an khomun lui ja vel niang chu an lo nei an nei kha fu mun a khanin sa khan va changa tlaya chun sangal pakhat ka ka pa ti chuan zana khanin adang I chang leh ngu kan tia. Ni tlak dawn khanin a mawng lamah khan ka zuk kal a, an ṭam kui ṭiah hi an dawhkang a, rua hi a ban an hmang a, tiang chuanin an ṭam kui ṭiah an dawhkan a an siamna ah chuanin ka chuang a. Mahse ni tlak dawn khanin va hemi an Khawl fuhuan fuhmun an herna khawl chhak lamah chuanin hei khilai hian kan chang e ka ti a, ka chho leh ta. Chuanin kan tlaivar a dar khat bawr vel, dar khat leh chanve bawr velah khan sanghal khan lo chhuak dawn a, ri sup sup mai a. Chhak deuhah khanin luite hnarah khanin nghalchang khanin changel kha keh a kit a kit ruih uan uan a, a keh a kit rit thuai thuai te pawh kha ka va hria a. An pet hik te pawh kha ka hre reng a ni. Nghalchang a ni ngei mai chu chu ka ti a. Nghalrual khan lo chhuak dawn a, a then kha chuan lo chhuak tawh. Fu te pawh kha an rawn ti thlu a, an rawn talh thlu a. Mahse, a hmunah khan fep duh si lovin vauah khan an hnuk lut leh thin a. Ka kap phak lo deuh sia. Han en dawn khan hemi fu hnah te khan a hliah zel sia zanah chuan chuvang chuan ka en duh lo va. Khatih lai tak khanin ka an ṭam kui chiah ka chuanna rua a ban a kha chem lu a khawn ang mai hian chem hnung lam a khawn ang zawt zawt hian a rawn khawng ri a. Faifu khian mihring an lo kal a niang a ka tia, sathawm an hria ngat an rawn khawng ri niang ka tia. Faifu khianin sa kan chang ka ti vawi chu tia. Mahse tikhanin an lo phei an lo phei zel a eng emawni riat deuh nawk nawk te hi ka hria a. Mahse chu chu sa khan an la hlau miah lo. Tichuan mihring an ni awm ang e aw ka tia, an tawng ang chu mihringin eng nge ni an sawi zu hriat theih si loh khan. Tiang chuanin ka thlang deuh lawk an rawn thlen chuan sa kan chang ngawi reng rawh ka zu tia. A tah khan min han run lui tak tak ta mai a, he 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 a tia a ring fahran mai hian mihring aw chiah mai hian min rawn ti ta a, ka thin rim lutuk a, ta mai mai chu chuan ka ti an khami lam hawi khan silai ka lek a, ka zu en ta hma en ngam lo reh reh sa lo chhuak an mahni sa lo chu en ngam lo reh reh kha chuta an han he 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 an rawn tih atang chuan sa chu a thlawk in an thlawk nge ni tih mai tur hian an tlan chhe ri pawh hriat loh reh reh an inthiar fihlim ri kha hriat loh reh reh. A reh nghal duh mai a, ka zu ena kawng tum an lo kalna tur kha a lo kal ni se ka kap duh mai awm ang aw ka ti a. Khatia min han run lui tak tak mai kha chu ka thianpa Pu Kawnga chhak deuhah khan a lo luah khan a awm a, a rawn chhuk vat a, i hlau ang tih ka hlau a, ka lo chhuk vat a ni a ti a. Kei chu ka thinrim avanga hlauhna chhe te pawh ka nei lo reng reng a, amah khan a hlau zawk a ni tih ka hre reng si a rawn tawp lup lup a. A tichuan khua kha var chawp chilh ta. Kan lo pheina lampang kha ah khan kan va kal a sawtah lui sanghal nghal chang ina changel a kit velna lampang zawn kha kan va thleng a kawng tum chu. Chuanin nghal chang lian deuh mai kha a lo chhuk a, a chhukna hniak thar zana mi ni ngei kha kawng a rawn kawng tum a rawn thleng chiah kha mihring hniak kei phei chuan ka la hre reng. Hei. Nula hmel tha deuh a ni dawn a ni, kan tawn fuh chu tih chi ngawt ang ka ti a, a thianpa hnenah chuan hniak sei sel sawl a nula hmel tha tak pian nalh tak hniak hi a ang berin ka hria. Umm tiang chuanin kan hniak ve a ka pheikhawk hian kan hniak a ka pheikhawk hniak kha chu a sei daih zawk a. Tiang chuanin kan chhui phei ta a kalna lamah khan ah tikhan e kal phei zel a lui lui te tak te dai kai ngai hi a awm a lei lo a kan dai kai a ah khami hniak khan a dai ve chiah a mahse an han dai kai chiah kha Naute hniak ka sum khat leh ka teh chiah ka sum khat leh zung khat chiah hi nia. Chutiang naute hniak dik tak mai chu a kal chho leh ta tlat mai a, a mak tak tak kan ti mak kha kan ti mai a. Kal chho zel a, ni a lo chhuak a, khatia a neng lo kha chuanin an hniak kha eng lovah khan a lang thei ta lo va. Kan thlam, mi thlam khi lai deuh a chu loh ban, khami thlam thlam velah khan mithi kan an hmuh kha ka ring a kei chuan. Mahse thlam thlen hma daih khan hniak kha kan chhui thei ta lo va. Kan saka kan dahna kan upa Pute Khava kha a awmna khan kan han kal a, kan han sawi a, Pute Khava khan a umm neitu in a phal tawh lo nih chu Terosa hi hei kan nei tawh lo chuan ila i haw daih ang u tia ta Aizawl kan thlen chuan Pu Saingianga te In bulah khan kan awm kha nia, keini kha kan in kha nia. Pu Sainginga kha hmanlaia sap te kha a lo phei a, ka sawi a, chu famak ooh han kal lila la chhui tur chu awm angem ti vat vat a, mahse keini pawh kan chhui thei tawh lo kha nia vangin a thei tawh lovang kan ti a. Chungte chu thil mak ve deuh a ni ka sanghal an kah laia thil awm ve mai mai chu. A bak chu thil mak hi ka hmu vak lo kei chu ka ram vah hian. Ram mi in an tih ber chu a ni deuh ber a ni maw? A ang khawp mai. Ka mi anmahni vengtu te pawh kha an ni mai awm ang aw tih theih in ka hria. Pasal tha tam tak hianin an ram vahna te hianin heng sahrang deuh sakei tih te eng eng emaw te hi an hmu a, an kap a. Keini chu Aizawl tang chuan kah tur awm ve tawh lo. Buaithlak a buaithlak ti la kan hmu ve lo. Vawikhat khumi tuirial saibual saibual lui dung ah khuanin a kamah khan kan kal chho a kawng a awm a lo a awm a tah chuan khami kawng kan kal lai khan a rak nasa mai a zawng zawng rual khek vel emaw kan ti a chhak deuh atang chuanin kan kal thlat a ui kan hruai a kan ui pahnih hruai nen chuan zawng zu kap mai ang kan ti a mahse zawng kha kan hmu ta miah lo mai a a rakna lai velah chuan Hmun khat lai lo thu bel deuh khun mai a sakei thutna kha a lo nia. Ta tang khan a lo zuan a, a zuan a, a zu zuanna lai takah khanin a man fuh lo a lo ni sakhi kha. Umm a lo rak nasa mai kha a lo ni tur a nia. An talna lai vel a inchaina lai vel leh khatiang a thi atang khan a hmuh theih a. Mahse sehlum ta tho a tiang khanin an sakhi rak nasa mang ang rak nasa kha zawng rual. In ti khe ke mo kan ti kha lo nia kan ui te kha an ma khom mai a tir chuan an vak ruai ruai a a fing zawk kha chu a va ngam ta lo re re khalai kan zu thlen kha chuan kan kap kara kan bula khan a awm ta reng mai a a zawk kha chu a vei kual ma a vak ruai ruai a na tha tho hi du le lo beng hlum mai mai ro se kan thi u wala lian a khan kanan chui deuh a karo zira i du tong mai anga tiat keila khanin a ngoro pasal thain hei sakhi milo man sakat a chek tal ei banga ne yang chui ta belang ka tiat kan chui tha zelat a ma se kan thom kha hi aniang a su na deuh kha a om ta mi lo mai a puta dai niang a ba ka kha chu sakei kal na je chui mai mai lei thei po ni to lo kan chui thei to lo a chek tal chu min lo dang chu mo kan ti kha kan eng lo ta lo wa o anu chuan chulai chuan chula chuan an hmua su sum nga zet awm sakei kha an hmua ni o takani kan zu ton ve che pakha chu lo chu voi khat chal fil tlanga khian ngai zola tangin tleirol rual a mi zo nunin se lo lutuk e mai chal fil ihan lon puyang kan tia utenen a puthang buanga nen ko dang lo nen tleirol rual somthum somli le pathum lai kan rual tuai chowa a ve tleirol rual chuan kanan kala section thuma kanin thena section khat chu mei de tur thim ruala mei de tur chal fil to lo ta khianin mei thai in tiat zet hianin chuna khan thing kanan foma kan chep khoma chu chu hal tur kan nia thim rualin nitlak rualin chumi ma chuan ka khami de tur khan ka section kha min ruata chal fil tlang dungi va zongu hei thimala nai lo deuh sia an ni nom om e mai phut mai mai chu kan tia kan va zo phei so lai deuh kha kan va thlenga kan kallam khan hi far zau zau mun ni mun thu mai ka mua rilru chuan pasal tha helai hian saka an awm ani awm mange aw ka tia engah kallam chuan engmah thawm kan hrelo nitla ka hnai ta ti khan kalru kir le mai tong miang ka ti kan kir le ta ta chuan a tleirol rilru tlangval rilru chak zia hi ka ngai tu a wal buang hian a hma deuh khanin odi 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 lung run pui ti a sa zu zu thina a sakei kha kha mi thi om na lai kanan kal le chi kha an lo rum ta a sakei ni ti kha tu ma in fil ngai lo re re mi kha ngor der der ma wa ngura khani wal buang kha la ka sa to re re si odi odi ka sa to re re su mi veng tu chulal pa ni ati kia kha sak tu nui za tha pawh hi kan nui ngam to der si lo tu ma ka ma se ke khanin US carbide ka ka ke ga ya nau te khan an hlawang ti ka lawaru hlaw re re su kan kap nge ta khan lo ding ru ka tia ang lam nin ka sia rup na kha kan kal na thang lama kha ka zu peng thla khulai deuh kan thenga an room le kha chak lam nin ka khele sia ta chuan ka chho le a ka varit che kur te chu ni se sak sangal in nor ngek chu ni se chuan A pawh pawh chu kan pawh mai thei e. Kei pawh khan silai pian lung kha lang chiang tawh vak si lo va. Han kal han kal kha ka chak bik lem tawh lo ni. Ka ru kal tawh mai ang ka ti a. Hmasak khan feh bawk sia, hnuhnung an feh bawk sia. A buai thlak ang reng khawp a. Hnuhnun khan feh zual zawk a. Hmasa kha chuan an kal a ti khan kan hnuhnung ang e ka ti a. Kei pawh chu silai kha hnung lam kut dan pangngai a han hne pua mai thei tur khan hnung lamah kha chuan ka kal ve chu ni ber e. Chuan hnung lam chu hik deuh chu ni. An room der der kha chu ni. Ka ka sakei thawm ka hriat ve chu ni mai. Thava mi man duh dawn em alawm tawh. Nia. A rum a rum thawm hi rin ai chuan ngawpui chhungah chuan a nep lo. A ni lutuk ang tak chak zo atanga sawi ang ngawt hi ni dawn tlat lo mai maw? Tun te ngaihnawm hlawm hle mai. Heng satak satak lo hi ka kam hnem zawk daih a, zawng tih te hi ka kam hnem ang reng a, ui te nei thin a, ui te nena kan han tih chuan a bau a thingkung an chang a, manager te hi ka nei bawk a, ka ka manager te hianin ka nei hma pawn pu chhunga chief minister hmasa ber khami manager kha ka call rawt a, tiang khanin tum khatah hian paruk pasarih te hi chu kan kap fo mai. Nuihzathlak ang reng deuh chu Rokhuma thingsul hriah khua nen u Rokhuma nen kan kal a, zawng zawng panga kha ka kap thla a, an in pathuma ka kei silai nen pahnih chal lian deuh ka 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 rit khawp mai a, ka hmasa a. Kawrte kha kan zawh a, lengkir sang lutuk lo hi a awm a, a mihring chen zet zawt hi a ban pil zet zawt a niang chu. A hnim si a, ka tla thla ta, ka tla thla kha rawn tlak ve kher a awm lo tak khan e mi hnai a niang chu, rawn tla thla ve ringawt mai. Beram, Beram rual in zui an sawi hi kan ang awm lo. A bui kha rawn chau leh nghal a ni phei chu. Kei chu engmah ka nat kan pah lo a, a nuih zut thlak. Zawng han a han put bawk. Chu rin ai chuan a rit duh ang reng khawp mai. Umm. In tlak tak ah kha chuan a phui zuk ang a rawn tla ve a ni ang a. Chutiang vel chu ni a bak a chu kan sawi teh vak tur pawh keia hi chuan a awm vak lo. A ngaihnawm hlawm khawp mai ni tawn hriat te tichuanin lo inbuatsaih leh langin kan sawi tak ang khan part 2 lamah chuanin Kum nga zet mai zawna mla lo nihna te, Minister, Cabinet Minister term thum zet a zawna i lo nihna te maw? Khang ho kha lo inbuatsaih la kan inkawm leh vat dawn nia aw. Ni e, kan la inkawm leh dawn nia. Aw.